A aia ropui leh thil ti thei an awm lo. Ziaktu, Sangte Ronald, Marka Bungthum Chang 11. Ramhuai bawlhhlawh te pawhin amah chu an hmuh apiangin a hmaah bawk khupin, Nang Pathian Fapa chu i ni, tiin an au thin a. Min hmangaih avanga a khawngaihna a min tlantu hi lei leh van leh thil engkim siamtu, engkim chunga roreltu a ni a. Amah ringtute tan a thlamuan thlak hle a ni. Ramhuai bawlhhlawh te pawhin an hlauh ber a ni a, amahah chuan Pathian nen inremin kan awm tawh a, sual hnehna nun chu a thihna leh thawhlehna hmang chuan pek kan ni vek tawh. Rinna a hmang leh hmang lo inkar a ni mai tawh zawk a ni. Kan Lalpa Isua Krista ringtute chhunga a thlarau min pek hi khawvela inluling tak Setana leh a hote ai hian a ropui daih zawk avang hian Krista a awmte tan hlauh tur a awm tawh miah lo a ni. Keimahni chhunga awm hi kan hriat chian loh leh rin thin loh avang hian sual hneh mai theih hian kan inngaiin kan tlu leh thin reng a nih hi. Sualna hian kan chungah thu a nei tawh miah lo. Keimahni hian kan lo thurualpui mai zawk thin a ni. Lalpa rin ai chuan a siam mihringte ah rinna kan la nghat zawk thei te hi Krista a nun thar min pek tawh rin lohna a nih tlat avang hian hetiang rilru pu thin tan hian vanram luh a va har dawn em? A thil siam a innghahna leh sual rawng la bawl lui kan nih chuan Pathianin a fapa a min chhandam tawhna van khua leh tui kan nih tawhna chu ring lo. Pathian fa a vuah kan nih tawh rin lohna a nih avangin thiam loh chang kan ni ang. Lalpa rinna a awm lova kan lo invei vung ngam thin te hi kan at vang hi a ni. Chapo thei hi tumah kan awm lo. Thu awih lohna avanga Pathian laka thi ni vek tawh thin zawk kan nih kha. Mi fel pawh a khawngaihna avanga rinna a chhandam hram hram mai kan ni a. Mi sual leh thil tha lo ti te phei chu ṭah leh ha ṭhialna hmun hma bak mai kan ni. Lal Isua avanga nun nei ve chauh, mi sual chhandam mai chauh kan nih hi hria ila, Lalpa rinna hi kan damna awm chhun a ni. Lalpa ringtute hi engmah in min ti chhe thei lo tih hi i hre nawn leh ang u. Setana leh a hote hi kan ngai thil ti thei lutuk hi min hneh phahna pakhat pawh a ni thin. Mahse, mihring aia thil ti thei eng ang pawh ni mahse, Krista ah chuan kan thawhawm miah lovin ropui taka ngamtu, hnehtu kan ni ringawt tawh a ni. Chuvang chuan rinnaah awmin hneh chung zelin kan hunte i hmang ang u. A hnehtu apiang thih hnihna chuan engmah a tih lovang tih min hrilh a ni. Rom bungruk chang 12 atanga 14. Chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawhchu mitthi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, in taksa pengte pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan rorela awm in ni lova, khawngaihna rorela awm in ni zawk si a. Lalpan malsawm cheu rawh se.